Mizoram-a Rawngbâwltute hman lar tak Lehkhabu pahnih APOSTOLTE THURIN le Bible CHRONOLOGY ti Lehkhabu ziaktu Dr. John HLYCHHO chuan Lehkhabu Thar pahnih Zofate le Rawngbâwltute tâna pawimawh tak mai Lehkhabu Rotling Bible THUHAR CHHUIZAUNA VOL.1 le CHRONOLOGY Dr. John Thuziak Lawrkhawm te chu adu apiangte le teihin peih le tâh Bible THUHAR CHHUIZAUNA VOL.1 hian Bible THUHAR hriathiam har tak kan ring tu nuna tâna pawimawh si thupui somli paruk lai mai om zia le tawbul le tongbul lam atanga chhuina baka ring tu nuna tâna kan nen ton tur kan zir-chhuah tur le kan tangkai pui tur thlenga chhawp-chhuah ni Kohhran-a Rawngbâwltu pawimawh pastor upa le Rawngbâwltute tâna nei nge chiani tin CHRONOLOGY hian Kohhran-a Rawngbâwltu pawimawh te tranpui tu sermon in buat saina tâna tangkai tak tur thupui somli pariat lai a oma hei mai baka hian Mizoram in kan rama ramro hlu tak kan nei kan chuan palak dil chimtui puilui Sulakia chungchang ato bulatanga uluk taka chhuina te a chuang bok Zofate tâna nei nge chi Lehkhabu ani heng Dr. John HLYCHHO Lehkhabu ziak te hi Synod le Baptist Bookroom-ah te teihin a ome